A mumang thil thleng avangin fa a neih phah. Kan thianpa a dam loh avangin thian dangte nen kan ve ila kan ti a, kan leng a. Kan thianpa hi Petera a ni. An in kan han thleng a, min lo hmuh chu a lawm hmel hle a. Rin aiin a na ve deuh aniang, a hmel pawh a tla ve kiang reuh a ni. Kan thil ken sak te chu kan pe a. A dam lo tih hi hre tho mah ila a serious vak kan ring lo va. Kan lawk lo mah ila phone atang chuan a chanchin kan ngaihven ve reng tho va, a dam har tak em avangin kan han kan ve a ni. Chutia thian ho kan han inhmukhawm chu kan hlimin kan hun kal tawh te kan sawi kai a. Petera pawh a lo nui ve hak hak thin a. Ram kan kal lai te leh lui kan kal uar lai te sawiin lung a leng tharin kan hlimpui thar hle bawk a ni. Thian hova lui kal leh te pawh chu kan rel thlu a. Peter dam hnuah ni se kan ti a ni. Tum khat lui kan kal ho tuma kan thil tawn chu kan sawi chhuak a. Thiante pawhin khami tum kha chu a mak ngawt mai an lo ti ve tliar tliar hlawm a. Ni e, he mi tum hian kan thian hovin Sunhlumual luiah kan kal a. Tui theh kangin a hnar atangin kan theh kang a, kan thahnem avangin likhat hi chu kan zo vat zel a. Lui lian a ni lo bawk nen tui tlem lai a ni bawk a. Lui mawng lam kan thleng a, kan theiken a khat theuh tawh bawk a. Sangha leh kaikuang chu kan man tha phian mai. Tlai lam a lo nih takah chuan haw zai kan rel ta a. Kan haw lamah chuan sangha kan theh chhuah te hmuh hmaih emaw lak hmaih emaw kan neih takin tiin muang changin lui dung chu kan zawh chho va. Chutia lui dung kan zawh chho va kan kal lai chuan kan hnung lamah hian patling rit phurin a ha em avanga hei ha hui ha tih ri kan hria a, keini lah chuan lui kal an awm ve aniang kan ti mai a, a thawm a hlat loh avangin min rawn um phak mai chu kan ring a, keini pawh chuan sangha leh kaikuang chu kan melh chho pah reng a, kan lui theh kangna hnu te chu kan han dap tha leh a, kan hnungah thawm lah chu a ri reng mai bawk si, min um phak mai kha kan ring a ni a, mahse a rikna leh A rik rin lam chu a ngai deuh reng mai si. Thiante nen chuan nghak chhin ang u kan ti a. Chawlh pahin kan han nghak a, mahse tumah hmuh tur leh rawn thleng tur an awm lo va. Kan han ngaithla a, thawm lah a reh ve leh daih mai bawk si. A chawl ve aniang tiin keini chu kan kal leh ta a. Mahse kan kal hnu lawkah chuan kan hnungah bawk chuan chu thawm chu a rawn ri leh a. A ngai bawkin hei ha, hui ha a rawn ti thum leh ham ham thin. Ding ang u tih kan ngai lo, kan ding rual thup a, tumah kan tawng lo. Chutia kan han ngaihchan chuan a reh leh daih zel mai bawk si. Kan thianpa pakhat chuan, Ti rawh u, i zuk fiah teh ang u, heti ringawt chuan a dik lo, a ti a. Kan panga chuan letin kan chhuk leh ta a. Thawm a rawn chhuah dan leh A ring danah kha chuan kan inhnaih hmel viau nen mihring hmel leh sul hnu reng hmuh kan nei lo va. Thui fe kan kal hnu chuan mak kan ti hle a, min zuitu awm ni se a sul hnu eng emaw tal hmuh tur a awm ang, a thawm ri lah kan thlang lawk a ni zel nen a ngaihna kan hre lo tlang hle a, dik tak chuan kan awm danah chuan kan hlau ru theuh tawh a, tumah kan hmuh tak loh avangin lui hnar lam panin kan chho leh ta a ni. Kan let chho atanga rei pawh kan kal lovang tihah chuan kan thlang lawk atang chuan thawm a rawn nei leh a, hei ha hui ha a rawn ti leh a, kan thian ho chuan kan inmelh hrek hrek a, hre lo leh ngai pawimawh lo angin kan awm lui a, a ruk tak chuan kan hlau a ni, thawm lah kan hnung lawkah a tak hmuh tur awm si lovin a ri reng mai bawk si. Lui atanga kawng pangai kan chhuah chhoh hnuah Thawm erawh kan hre leh tawh lo kha a ni a, kan han sawi thar leh chu mak kan ti tlangin a ruka kan hlauh thu chu kan sawi tliar tliar a. Kan thianpa pakhat chuan ka pu thil tawn a ni a, a thih dawn hnaih lama a thianpa bula a sawi a ni tiin a pu thil tawn a rawn sawi zawm ve leh a. Ka pu hi a tlangval lai pawha mi huaisen leh ramvachal kan tih ang kha a ni a. A hming chu Pu Chaltlunga a ni a, Putlung an ti mai thin. Kum 78 vel a niin a boral a, a thih hma dawn hian a thianpain a rawn kan a. An vanglaia an thil tawn hrang hrang sawiin kei pawh an bulah ka lo awm ve a, ngaihnawm ti takin ka lo ngaithla ve a ni. Ka pu in a thil tawn a sawi te zinga pakhat chuan ka beng a verh hle mai a, a tak tak a nih theih ka ring lo nain ka pu in a sawi miau si a, ka pu chuan ti hian a sawi ta a. Buh lu a eng tan a, zuva lakah buh te ven a ngaih avangin ka riak lut thin a. Chu mi pah chuan sa ka chang thin a ni. Tum khat ka riak lut leh chu a ngai te bawkin zan lamah sa ka chang leh a. Sa lian tham erawh kah tur an vang ta bawk a, van neih ve fe a ngai tawh a ni. Tehlei leh sava lam erawh an la tam ve fu mai. Thang ka kam thin a, ka awk ve thei fu. Zan hnih ka riahnaah chuan ruah a tla deuh cherh cherh a, a sa channa khua loh em avangin thlamah chuan ka awm a. Thlam nam thlak hawngin ka mu diai a, vaihlo chu ka pak khu talh talh a. Zan a tlai tak hnu chuan ka mut a chhuak tan a, mu turin ka insiam tan ta a. Ka mut fel hnu rei lo te ah chuan thlam chu a che deuh lawih mai. Ka thu chhuak chiang hle a, thawm a reh tak vung vung avangin ka mu leh a. Ka muhil dawn siar siar tihah chuan thlam lam rawn pan niin ka hria. A avanga thaw deuh hlawp hlawp niin ka hre bawk. Thawm chu a rawn hnai zel a, ka silai chu la in thlam luhka lam chu ka lo tin ran a. Thlam bulah chuan thawm chu a reh ta daih mai. Thlam rahka chu rah rik tih hriat takin a ri deuh rap a. Kei pawh misual emaw an nih takin tiin kah mai theih turin ka inring tawh hle a ni. Mahse thawm a reh leh hmak mai, mak ka ti hle a. A khawsak dan chu mihring pangngai khawsak dan a ang ka ti lo riau va, ka dawh theihna in a tlin ta lo. Eng teh hrep nge maw i nih le ti chungin zawi muangin ka tho va. Thlam kawngkhar lam chu ka pan ta a. Kawngkhar kalhna thingtlawn inrawlh chu zawi tein ka la chhuak a. Thlam kawngkhar chu ka nam tawlh thut mai, tunge i nih tih pah chuan ka chhuak nghal a. Ka chhuah rual chiah chuan thli vawt tak hian min chhem phut a, ka mur nghal chuai mai, pawn lam chu a thim hle a, mahse tumah ka hmuh loh avangin ka lut leh a, kawngkhar chu kharin thingtlawn chu ka rawlh leh ta a. Ka mutna lam ka pan chiah chu ka hmul thi hi a ding nghal suau mai, ka hit chuai a, ka mur deuh sung sung bawk, mak ka ti hle a, thlam chhungah chuan awm an awm ve niin ka hre tlat a. Mahse tumah hmuh tur an awm bawk si lo. Pawnah ka chhuak a, vawt ka tih vang mai mai aniang tiin ka intipau kha va. Mu turin ka awng phah lam chu ka pan ta a, ka thawh dawnin ka puan sin kha a sirah ka hnawl tawm mai ni khan ka hre si a. A lo inphah tha diam a, sintu awm ang mai hian a lo vum a. Mak ka tiin ka phu zawk nghe nghe. Ka silai chuan kah mai inringin ka tin a, a hmawr lam chuan puan chu ka hawlh keu va, tumah erawh an awm lem hlei lo va. Mu chhuakin min zem a, ka silai chu tungin ka mu ta a. Ka mu chu a vawt sawt hian ka hria, mahse a hnu rei lo te ah chuan ka lum thur thur leh tawh a, pangti lum tak ngheng ang mai ka ni. Ka taksa a lum ham ham a, ka mu chhuak lutuk chu ka muhil nghal siar siar a. Ka han harh leh a, thlam tap lamah chuan min hnungchhawn zawngin thu an awmin ka hmu a. Mei a lo intuah alh teng teng bawk a, thawh ka han tum a, ka che mai theih lo, ka taksa chu a khawng vek mai. Ka harh chiang lo nge, ka hmuh erawh a fiah hle thung si. Tap lam chu ka en ta reng ringawt a. A hnuah chuan min hnungchhawn zawnga thu chu a rawn hawi ta riai riai a, hmeichhia a ni. A hmel erawh ka hmu chiang thei lo. A sam a thlah hniang a, a ding a, ka lam chu a rawn pan ta a. Mutchhuak chuan min zem leh chiai chiai a, ka hmuh chu a fiah lo tial tial bawk. Chu hmeichhia chuan a kawr kual chu phelhin saruak vekin a awm niin ka hria. Men luih ngial ka han tum a, ka meng lui thei ngang lo a ni. Ka hriat theih hnuhnung berah chuan ka bula rawn mu ni hian ka hria a, engmah ka hre zui tawh lo a ni. Zing ka harh chu ni a lo tlang sang tawh hle a, ka taksa chu a rawl thu mai. Zan lam thil thleng chu ka ngaihtuah chhuak thut a, tap lam chu ka en a, meituahna hnu hma a awm lo. Ka mut dawn a keima mei tih mi ang ang khan a la awm a. Ka thu chhuak a, kawr erawh ka lo ha tawh miah lo mai. Ka han in en chiang a ruak vekin ka lo awm. Ka mut dawnin thawmhnaw ka phelh bawk si lo va, thil awm dan chu mak ka ti hle a. Hlauh tur nge hlauh loh tur tih pawh ka hrethiam lo a ni. Ka mumang niin ka hria a, ka mumang hriat ruai ruai a, chiang takin ka hre thei lo a ni. Mahse nizana tapchhaka thu kha ka lam panin a lo kal a nih kha. Ka hre chhuak duh mai, ka tho va, ka thawmhnaw ka inbel sawk sawk a, awm reihna chi niin ka hre lo, tukthuan pawh siam lovin ka haw ta nal nal a. He mi hnu atang hian kar hnih dawn chu ka feh lo va, ka chhungte pawh chuan mak an ti hle mai. Buhseng a lo hun erawh chuan feh loh theih a ni lo va, phur lo takin ka feh a, zan te pawh kan riak a, mahse harsatna leh hlauhawm engmah awm lovin buh pawh kan seng zo ve thei a ni. He mi hnu hian keimah pawhin ka feh ka feh leh tawh a, vauah sa changin ka kal ngun leh tawh hle a ni. Kum a liam a, kum hmasa ang hun vel a ni a, buh lu a eng leh tan tawh a, buh veng bawkin keimahin ka riak lut leh a. Tlai lamah ka tui chawi turin vahrit ka perh thla a, thlamah chuan chhovin vahrit chu ka puah a. A pawp pahnih kuai balin buh tlem nen ka chhum a, an thur tlem ka thlak bawk a, zanriah ka peih hnu chuan a la hma deuh bawk a, sam tawk leh bawkbawn no hmeh tur ka vai a. Duh tawk ka ngah hnu chuan thlam lamah ka let leh a, thlam ka thleng chu kawngkhar a lo inhawng hiau mai. Ka chhuah dawnin ka khar ve thlap si a, ka do bawk si, mak ka ti hle a, ka chem chu phawrhin ka lut a, tumah ka hmu lo, ka silai pawh ka tunna ngaiah a lo intung a, thil engmah bo a awm lo bawk. Mak ka ti hle mai a, awm nawm lo phahna tur em zawng a nih loh avangin zanriah chu ka ei zui nghal a, vahrit pawh a lian reuh bawk a, a hang tui ngei mai, mahnia ei zawh rual a nih loh avangin zing lama hmeh atan ka dah ta a. Zan a rei hnu chuan mu turin ka inbuatsaih leh a, thli a thaw deuh heuh heuh reng a, thlam lam thlak chu ka khar thuai a, ka mu a, inbengkang pah chuan vaihlo chu ka pak khu tulh tulh a. Chutih lai chuan thlam rah ka chu rah ri tih hriat tak hian a ri deuh rap a, ka phu chiang kher mai. Kum hmasa lama thil thleng te ka hre chhuak nghal uai uai a, ka zam ve deuh. Ka hmul thi te chu a ding sung sung mai bawk a. Chechang lo chuan pawn lam chu ka ngai chang reng a, thlam kawngkhar chu hawn tum ni awm tak chuan a rawn pawt ta dawt mai. Chu veh leh ka bula silai chu la in kawngkhar lam chu ka tin a. Ka aw chu ka thian kharh kharh a, tunge i nih ka ti a, min chhangtu erawh an awm lo. Thawm a reh leh hmak. A hnu rei lo te ah chuan kawngkhar bawk chu a rawn inpawt leh dawt dawt a, ka ning ta hle mai, tunge tih pah chuan kawngkhar lam chu ka pan a. Kawngkhar ka thleng chiah tih ah chuan Pawn lam atang chuan mipa naupang aw tih hriat tak hian keimah ka nia kawng min lo hawn a ti a, mak ka ti hle. Tun ang hunah naupang maw ka hawn dawn nge dawn lo ka inngaihtuah nasa hle a, pawn atang chuan min luh tir rawh a rawn ti leh thin. Naupang bo a niang tiin kawngkhar chu ka hawng ta a, mipa naupang kum thum emaw kum li vel emaw tur hi a ni. Pawnah chuan a lo ding reng mai. Min lo en kiau mai a, kei chuan, Mama, tinge zan a tlai tawh teh reng nen hetah eng ei tih a, i bo em ni? ka ti nghal a, min chhang lo. Vawt a tih hmel em avangin ti rawh, lo lut rawh ka ti a. A rawn lut a, mei chu ka thawm tha a, tap bulah chuan ka thut tir ta a. Mama, tunge i nih? Tinge nangmah chauhin tun ang hunah te i lo kal a, khawnge i chhungte? ka ti a, min la chhang chuang lo. A tawng leh hmasak ber chu ka ril ṭam tih a ni mai. Chawhmeh te ka ti lum a, chawṭhing chu pe in vahrit zinga hmeh tura ka tih chu ka hmeh tir a. A ei buan buan a, a ril ṭam hle tawh a niang ka ti rilru a. Chaw ei lai chuan engmah ka zawt duh lova, ka en reng ringawt. Chaw leh chawhmeh chu a ei zo ta vek mai. Chaw a ei kham chuan a thu ngawi leh reng a, kei chuan, Mama, i chhungte khawnge an awm? In inhlo em ni? Khawi laiah nge inthlam a awm? Ka hruai ang che i duh em? ka ti a. A ngawi reng a, min chhang dawn tawh lo emaw ka tih hnu chuan, A ngai lovang, a nu nen kan awm a, ka kal leh vat ang a rawn ti a. A tawngkam chu a puitlingin a fel fai hle a, kei chuan, Tunah chuan zan a rei tawh si a, nangmah te chuan a chi lovang, i nu awmna chu sawi la, ka hruai dawn che nia, ka ti a. Ani chuan, A nu in rawn kal a phal lo va, mahse ka hmu chak che a. Ka lo kal lui a ni, a ti leh a. A thusawi chu mak ka ti hle. A hmel chu ka en thin. Mihring hmel ngei a ni bawk si. Tinge min hmuh chak a, min hria em ni? ka ti a. Naupang te chuan a nuin a sawi a, I pa chu mihring a ni a, mahse awm dun theih a ni lova a ti a. Vawikhat tal hmuh che ka duh a, pa ka lo tlawh che nih hi a ti ta mai a. Mak ka ti lutuk, enga pa min tia law ka ti nghal thawt a, ka en tlawk tlawk mai. Ani chu ka lam a rawn hawi a, ka rap ta lek lek mai. Chiang deuha min en pah chuan, Pa, kum hmasa tun ang hun vel kha i la hre thei em? Zan in angah hian a nuin a lo tlawh che kha. A nuin min hrilh thin a, hmuh ka chak em che avangin a nu ka dil a, mahse a phal ngai lo. Mihring nen chuan kumkhua in chen dun theih a nih dawn loh avangin a phal lo va. Mahse, i feh lai te hian kan lo thlir reng thin che sin. I bula awm ka chak avangin a nu phal lo chung ka lo tlawh che a nih hi, a ti a. Tawng nachang pawh ka hre lo. Amah chu ka en tlawk tlawk ringawt a. Kum hmasa lama zan in ang huna thil thlen dan te chu ka ngaihtuah chhuak a. Zan in a thleng ang maiin ka hre chhuak uai uai a, sawi tur reng ka hre lo a ni. Mumang ang maia ka hriat kha mumang a lo ni lovem ni tiin ka ngaihtuahna chu a buai hle a ni. Chutia engmah sawi lova amah ka en reng lai chuan naupangte chuan, Pa, min hlau suh aw, tun bak chu ka rawn kal tawh ngai lovang. Pa, a nu nen min hre ve reng dawn nia aw, a ti a. A tho va, a chhuak nghal a, kei chuan engmah tihna chang ka hre lo. Ka thutna ngaiah chuan ka thu a, a chhuak chu ka thlir zui reng ringawt mai a ni. Pawn a chhuak chu a bo zui nghal niin ka hria, a ngaihna ka hre lo hle mai a, mihring pangngai chu a ni thei lo hrim hrim. A sawi dik a ni a, nikum tun ang hun kha a nih chuan khatiang rual kha a la ni thei lo hrim hrim. Mihring pangngai a ni lo a niang, mak ka ti tawlh tawlh mai. Mihring nen a awm ho thei loh a ti maw? A nih chuan la si nge huai mi ni ang? A khawi emaw zawk zawk pawh ni se, an lakah fa ka nei a maw? Ka rilru chu a buai tak zet a ni. Chutia ka inngaihtuah buai lai chuan mutchhuak chuan min zem leh chiai chiai a, engtik laiin nge tih pawh hre lovin ka lo muhil leh ta a. Zing ka harh chu ka mutna phah ah chuan ka lo mu reng mai a, tap bulah khan thu in naupang chhuak lai kha ka thlir reng a ni si a, mak ka ti hle mai, ka tho va, ka chawhmeh bel chu ka en a, vahrit sa zingkar hmeh tura ka tih chu a lo zo vek, i zan thil thleng kha a tak tak a ni. Ka inphih fai sawk sawk a, haw nghal mai ka tum a, mahse, Pa, min hlau suh aw, a tih ri chu ka bengah a rawn ri a. Haw ta lo chuan rawng ka bawl ta zawk a, hemi atang hian tiang hi ka tawng leh tawh miah lo va, rammi fa ka lo nei reng mai chu mak ka ti em em a, a tak a nih ka ring thei lo va, mahse, min rawn tlawh ve miau si. Tun hnu thleng pawh hian mak ka la ti a ni. Tiin Pu Tluanga chuan a thianpa bulah chuan a sawi a, a ti a. Kan thianpa chuan a sawi ngaihnawm thiam bawk a, kan lo ngaithla thap a, mak kan ti hle a ni. Kan thianpa chuan min melh kual dan dan pah chuan in awi zawng a ni ve em? a ti zui nghal a. Chhan mai dan pawh kan thiam hlawm lo hle a, awi leh awi loh ai mahin a rap awm e a, kan ti a. Kan thianpa Petera erawh a lo muhil daih tawh hi a lo ni a. Kan thianpa ber a mutthilh tawh miau avangin keini pawh chu kan haw ve ta hlawm a.